Pasaltha Hrangruma bung 32 na ziaktu Vincent Pachuau Lalnun Puii a lo tih tuar chuan Pasaltha Bilthanga chu a ti harh ta tlat. A mi chhut thluk kha dar tleipui ngei a nih a ring ta hmiah mai. An lo sawi thin dan nen pawh inmil chin a hre bawk a. Lalin chu dai luh a han tum ngawt a. Kei hnuka chuan a lo vai pawp mai a. Tawlhsawn zauh hman mah se, kei hnuka chem hmawr chuan a tai kak hman tlat. Pasaltha Bilthanga chu rum nghutin, E khai, min hliam ve ngam a ni maw? Tiin a chem vai puat chung chuan a rawn bawh rawp mai a. Kei hnuka chu rang lutuk a lo per letin, Pasaltha Bilthanga chem vai thlawn insiam rem leh hma chuan a hnaih thut a. Thut hniam zauh leh a chem vai kual pawp chu han rual a. Pasaltha Bilthanga malpui chu kak nghal hlaiin amah pawh a ṭe ve that mai. Lalnu Suithang leh a fate hlau lutuk chu kil khatah inkua khawmin an lo ṭe chel chul mai a. Pasaltha Bilthanga chuan, Naupang, i thi dawn khawp. Tih leh vir zawk pah a chem vai phet zawk a han rual a. Kei hnuka chu lo person nalhin a vai ṭhelh chiang hle. An han inbei rei takah chuan tawn hriat ngah zawk leh tha ngah zawk na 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 chu kei hnuka chuan a khan lo ṭan ta. A chem a vai chhuak leh chiah chu Pasalṭha Bilthanga chuan lo vai let pawpin kei hnuka kut chu a per lawp mai a. A bek chu ri nghal chawrin a thal zui thlawrh bawk. Suithang leh a fate chu hlavin an kimki chawi chawi mai a. Pasalṭha Bilthanga chuan khawchhung a vah vel chu a him lo tih hriain Dartleipui chu a phuar mawlh mawlh a. A ka hnawhsakin lal inchar lamah chuan a chhuahpui ta hmiah mai a ni. Tual lamah chuan an lo la invai ṭe ṭhawt ṭhawt mai a. Mawngkawn lam chu a tam zawk an ni bakah ral beih thiam zawk an ni bawk a, an chan pawh a tha fe tawh zawk a ni. Hmelma lam chu za vel bawr ding thei an la awm a, mawngkawn lam pawh an tlu ve nual tawh. An innawr chhung a rei ngat ngat bawk a, khawfing pawh chat tawhin kawlkil pawh a de re re tawh a ni. Chutih lai tak chuan kawtchhuah lam atangin Hrangruma rawn dawk chhuak puatin a thiante pawh a hnung deuhah an rawn lang ve nghal bawk a. Hrangruma chu thinrim rawl chhuahin a han au nghek mai a. Thawk leh khatah trek rawn tla thuaiin khawi lam atanga lo kal nge tih pawh hriat loh sapui lian zet pahnih hi an rawn lang ve nawlh bawk a. Kan awm lo laiin kan vangkhuain lo luhchilh vei a maw? Kha le, meipui pasal tha hi lo dan tum ta che u. Tiin a vawi khat nan meipui pasal tha tih a inchhal ve ta. Ral ho tankhawmna lai chu sapui pahnih nen chuan bawhchilh nghalin an darh nghal ur ur mai a, an chiau ngawih ngawih mai a ni. A kawl hnam leh a chem kawm vai tawn zawk zawk chunga a han vir kual tak tak mai chu a tluk hian an tlu phawk phawk tawh mai. Thanpawrha leh Sangthianga, Pasaltha Laiawrha, Tialdawka leh Hmawngkawn Chinghne rual te rawn thleng thawm chu a na helh helh hle. Thanpawrha'n, Engah kan buzawl min thai darh sakin tum vei chu le? Kha rawh, keimah Thanpawrha, a pawrh a pawrh em em a ka rawn thleng e. Tih leh Hrangruma kianga rawn zuan luh ve chu rualin a chem chu a vai chhuak zawk zawk mai a. Ral ho chuan thlep hnawk hnawk mai a ni. Sangthianga pawh a awm mai mai bik lo. A sir ami chu vai thal tawpin leia fei tla chu a chhar a, a khawh chhuak nghal zawk mai a. Hrangruma sir deuh a chem lek kang chiah chu a thin hnunah tak a thin hnuna tlang zawk khawpin a va fuh zui a. Lalkeihranga te thian ho pawh rawn thleng vein thinrima an han tal tak tak mai chu pui miah miah tak a ni. A thal hian an thal zawih zawih mai a. Anni ho lah chu thinrimna in a lu a khat hne bawk a, zahngaihna tel hauh lovin an hmelma te chu an han hnah nem sam miah miah tawh mai si. Na tuar chiau ngawih ngawih thawm kara sapui thawm rawn inzep tel thin chu rap awm titu tan chuan khurh zawih zawihna tham a ni hial awm e. Khawchhunga lo awm te pawhin an lalte thawm an hriat takah chuan haw haw hulh hulh chungin an rawn bawh ve leh ta bawk a. Chu zet zawng a dan a dan mi rual an ni tawh lo. Luangzawl leh a thurualpui tlangval te chu an chiau ngawih ngawih a. An intluk siak ta emaw tih mai tur hian an tlu phawk phawk mai a ni. Hrangruma thinrim mitmeng chu khaw en that lai ni ngat se chu ha hi pa sawi tham hi a ni awm e. A mitmu dum hual a pawraih thin kha a sen chhuak vek a, nel awm lo tak a ni. Luangzawl lam te chu mi 15 bak ding thei an awm ta lo. Lalkeihranga chuan, Pakhat bak chu tumah zuah suh u, a han ti chu. Hrangruma leh Thanpawr an dawk chhuak zawk a, an chem an han vai kual dun tak tak mai chu. Kar lovah mi 15 zinga pakhat bak chu an tlu fai ta vek a. Ral ho an tluk zawh takah chuan Hrangruma chu an in lamah tlan nghalin an tuala hmelma ruang lo let phung mai a hmuh chuan ngaithat lohna a nei nghal a. Kaiṭen kai chhovin a nu Suithang leh a farnu ten kei hnu kan lo bawi sawm mek chu a hmu nghal a. Ka nu, enge thil awmzia? Taia chu enga tinge? a han ti a. Kei hnu ka chu rawn meng zawkin, Kutai, min ngaidam rawh. Ka veng him zo ngang lo va ni, a rawn ti chhuak a. Hrangruma chuan, Tu mawi ven him zawh lo? Han ti lehin Suithang chuan, Taia, pui kha hruai daih a ni. A han ti chu Hrangruma nghing lawih mai a. Pawnah chhuakin ring zet hian a va au ngheng mai a. Trek tlaiin rawn zui nghalin kawl chu a phe kual nghal zawr zawr bawk. Muangchanga rawn lut lehin Khawi lamah nge chu mihring chu a kal in hria em? a han ti a. Thangmawi chuan Lal inchar lam chu a han kawk zauh a. Chutih lai tak chuan Lal Keihranga te pawh an rawn pen lut ve chiah bawk. Suithang pawh a pasal hmel a hmuh chuan tap chhuak hawkin a kuah a inhnit hlawp hlawp mai a ni. Hrangruma chuan, Ka pa, ui chhan chhuak turin ka kal nghal dawn a. Ka thiante chuan an duh leh min rawn zui ve mai rawh se, a han ti a. Keihranga chuan, Lo ngawi lawk teh, tiin thil awmzia chu a han zawt chiang leh te te a. Suithangka atanga thil awm dan a hriat hnu chuan Hrangruma chu a han en a, Taia, i thinrim hle ang tih chu ka ring. Mahse thinrim laia thil tih buan buan hi a tha ngai lo. Kan thinrim lai ber hi rilru fim kan mamawh hun a ni a. Thinrim avanga chet i thawh hmain i chet dan tur fimkhur takin ngaihtuah hmasa thin ang che. Pasal tha tam tak te tluk fo na chu an thinrim an thunun zawh loh vang a ni thin. A han ti charh charh a, Hrangruma pawhin a pawm hle niang a lo bu nghat nghat mai. Lalkeihranga bawk chuan I thiante lo nghak la a that ka ring. Mahnia chet tlat hi nuamin zangkhai zawk viau mah se, pakhat thluak ai chuan pahnih thluak chuan thil a ngaihtuah chhuak tha zawk fo a nia, a han ti leh a. Valupa Sela chu thikai neu nuau chunga rawn pen lutin, Lalpa, kan mi man saw engtin nge kan tih dawn? a rawn ti a. Lalkeihranga chuan, Rawn hruai teh u, lo tiin Hrangruma hnenah, Lo ngaichang ve zawk phawt teh. Thil tangkai hriat tur a awm ka ring tlat, a han ti zawm a. Hrangruma pawh hmanhmawh ru viau mah se, a pa thuzawm chu a dik zawk tih hriain a lo nghak ve ta a. An mi man an rawn hruai thlen chuan Lalkeihranga chuan, Rang takin ka zawhna piang chhang nghal ang che. Tu khua te ngei nih? a han ti a. Chu tlangval chuan, Kei hi chu Luangzawl khua ka ni a, Ruamzawl, Dapkalh, Mualpui leh Tualte khua te kan ni, a han ti a. Lalkeihranga chuan, Engvanga hetianga chet rawn thawh mai nge nih? a han ti leh a. Chu tlangval chuan, A chhan chu ka hre vek lo. Kan Lalte thupek angin kan rawn che ve tawp mai a ni, a lo ti leh thuai a. Ani chuan chung in Lalte chu Luangzawlah an awm vek tihna em ni? a han ti leh a. Tlangval chuan, Kan lo chhuah lai kha chuan an awm vek a, tunah an la awm em ka hre lo, a ti thuai a. Lalkeihranga chuan, Aw le, hruai chhuak tawh rawh u. Ripa khan in lo khung rih mai dawn nia, han tiin, Ka tlangval nunna chan engzat nge awm? a han tih zawm zat a. Val upa Sela chuan, Sawmnga dawn chun niang. Hliampui tuar pawh an awm nual mai. Laitlawra te pafa pawh hliam zingah an tel, a lo ti a. Lalkeihranga chu engmah sawi lovin a ngawi zui hmak mai a. A thinrim tih chu tu tan mah a hai thei a ni lo. Hrangruma pawh Thanpawra leh Sangthianga an rawn thlen chuan chhuah nghal mai an han tum a. Pasaltha Laiawrh an kal ve a tum bakah. Mawngkawn chinghne rual te chuan zui ve vek an tum bawk nen an hnih thum leh ta diah dawn a ni. Lalin char lamah chuan hnu an han bia. Nu hmuh chu a har lo kher mai. An hnu hmuh chu zui nghal par parin ni a chhuah meuh chuan an thleng thui ve viau tawh. Tlemin an mi um hi an thlau deuh bawk a, an hmanhmawh viau mai. Nakin deuhah chuan an hnu zui lai chu mi pathum vel hnu hian a rawn pawh ta tlat mai a, Sangthianga chuan, Put chhuak an awm ve ngei a nih dawn hi, a han ti sup a. Pasal tha lai awra pawhin a ni ngei dawn hi. An chak deuh sawt ngeiin a rinawm bawk, a lo ti ve thuai a. An hnu zui lai bawk chu zui leh par parin Fere san hun awm velah an chawfun an bar zawk a. Rei pawh chawl lovin an kal leh nghal char char mai a ni. An hnu zui lai pawh chu lo thar zual deuh tawhin fimkhur tak si chuan an kal zel a. Luite pakhat thlengin an hnu zui lai chuan luite chu kanin luite kam lehlam mualah chuan mual vang tan zawngin a kal zel a. Luite an han kan ve a, Nun han bih chian leh deuh chuan lui kantute chu a hma aiin an tlem ta sawt tih an hre thei mai. Hrangruma chuan, Mi pahnih khat chuan he luite hi an kan ve lo niin a lang. A han ti bauh a, pasal tha lai awra pawhin a dik ang. An hnu atang hian pahnih khat chu an peng ngei a ni, a rawn ti ve a. Thanpawra chuan, Engtin nge niang? Kan inthen darh mai dawn em ni? a rawn ti a. Hrangruma'n, Khawi lamah nge an pen kan hre si lova, khawiah emaw chuan an infin leh tho vang. Kan zui lai hi zui ngat ngat phawt mai ang u. A rawn ti takah chuan an hnu zui lai bawk chu an zui leh ta par par a. An chak tlang bawk a, hma pawh an sawn chak hle. Khatia pasal tha Bilthanga'n dar tleipui a pu chhuak ta kha thim zingah ram chin a bel lo bawk nen a chak vut vut thei lem lo va, hrui hnawk te palin a tlu leh khat khat thin. Nula hleitling tawh tak pu a ni bawk nen, hah pawh hah kher mai. Thui khat taka kal hnuah an tlangval nungdama put chhuak ta pathum hi rawn lang ve hlawlin Dartleipui lah chu a la harh bawk si lo va, a zawnna tur te siamin an zawn ta a. Meichher te an chhit hnu chuan a chak pawh an chak ve ta deuh. Umtu an neih mai ringin an theih ang a chak chuan an kal zel a. Ni pawh chhuak fel vek tawh tia luite pakhat thlengin Pasaltha Bilthanga chuan an mi zawn chuan a ti muang deuh niin a ngai a niang. A nghah tir te te a, tui an han theh that that takah chuan a rawn harh ve mai bawk a. Pasaltha Bilthanga chuan, Khaile, min rawn um ngei dawn a, Kei chuan nula hi hruaiin luidung hi thui tak ka zawh thla phawt ang a, khawimaw laiah kan infin leh mai dawn nia. Nangni pawhin hnu kha inthen darh anga inlantir theih chuan a tha khawp ang, a han ti a. Dartleipui thinrim chu han au chhuah vak mai a tum a, mahse a kan hnawh tlat avangin a au thei tlat lo. Tichuan Pasaltha Bilthanga nen chuan tui chim chin zel rapin luidung chu an zawh thla ta a ni. Hrangruma te hnuchhui lai pawh chu a inthen leh ta tlat. Hrangruma chuan hnu chu han bih vang vangin nu peng zawk chu pakhat chauh a ni tih hriain nu kal thiang zawk chu an zui leh ta a. Ni pawh vanlaizawl tep tia an hma la hla ve takah tu emaw ṭe that thawm an hre ta. Chutah le Hrangruma chuan Tiru le tiin a dawk chhuak puat a. A lim ta pur pur mai. A thiante pawh chuan um ve nghalin chak tak hian ni ringawt. Muamda chhung vel an tlan meuh chuan an thawm hriatna pawh an hnaih ruak tawh. An hma thawm lah chu hlau mang ang thawm a nih tih pawh an hai tawh lo. Dawk phei puat puatin pia deuh atanga an va thlir chuan mi pahnih hi vawm thiang hian a lo bei chu niin Hrangruma chuan an mi um laite zinga mi ngei an nih chu a ring nghal hmiah mai a. A silai chu lek kawhin a hmet puak zui thuai a. Savawm pakhat chu a pai nawk a, thlang lamah a lum thla zui tawp tawp mai. Silai thawm a rik takah chuan pakhat chu rawn hawi pheiin ramsa a ti takah a mi beih lai chu kalsanin Hrangruma te awmna lamah chuan a rawn tlan phei pur pur mai a. Thanpawr a rawn thleng ve chiah chuan silai chu lek chhuak ve nghalin a hmet puak thuai a. Chu savawm tlan lai pawh chu ding chawiin. Muangchangin hma lamah bawk a rawn pen leh ta. Pasalṭha lai awra silai chu a puak ve dawt a. Savawm pawh chu a awp rawp a, che zui tur a awm ta lo. Hrangruma chu dawk chhuak leh zawkin Savawmin a beite awmna pawh chu a thleng rang hle. Hliam an lo neih nual hman avangin an awm hmunah chuan an lo then chak chak mai a, Hrangruma chuan, Khawiah nge midang? a han ti tawng mai chu. Chu mite pawh chu an meng kawk mai. Thanpawr a lo thleng ve chuan, Sawi thuai rawh u. In sawi that duh loh chuan savawm chhuak tharin hmachhawn ngei ang, a rawn ti chang ve rat mai a. Pakhat chuan, Eng in sawi awmzia ka hre hauh lo, a ti zo hman tawk tih ah Thanpawra chuan, I lo theihnghilh hman a nih dawn chu. Heti hian i hre chhuak mai ang. Tih leh a ke zung tang chhawk thawt a han rual mai zawng. Chu pa na tih chu a rak ring kher mai. Hrangruma chuan, Tha taka ka zawh lai che khan sawi mai ta che. I taksa dang chan leh i duh lo a nih chuan sawi thuai rawh, a rawn ti leh a. Chu pa chuan a thianpa chu na ti then chak chak chung chuan a va melh a. A thianpa a lo buk nghat takah chuan Aw, han thian kharin lawi deuh rut hian engkim chu a sawi fai ta vek a. A sawi zawh chuan Hrangruma chu a han rum dat a. Pasal tha lai awrh a chuan, In pasal tha chuan khawi hmunah nge rawn fin leh cheu a tum? A rawn ti ve ta a. Chu pa chuan, Ka hre bik lo. A hmun a sawi lo. Remchang laiah a ti mai a nih kha. A lo ti thuai a. An duh ang te an hriat takah chuan Hrangruma chu han ngawi vang vangin, Kai le, an khaw thleng rawkin aw niang, tiin a kal nghal a. Phirthanga chuan, Lalfapa, anni hi engtin nge kan tih dawn? a rawn ti a. Hrangruma chuan, That rawh u, a lo ti hmiah mai. Phirthanga pawh nui sukin a bula hmelma tlangval pakhat chu lu uai hnawpin a sat nghal a. Pakhat zawk pawh chu an lo that fel der tawh. Hma lam pana kal leh par parin khawi emaw laiah an pasal thain rawn fin leh a tum thu kha an hre tawh bawk a. An fimkhur tlang ta hle. Ni pawh her bawi tawh. Lunghmun deuh hi thlengin chulai an han lut chiah chu Hrangruma ngaih a tha tlat lo. A chhan pawh mi pakhat tan pawh Mi 20 khat lo dan char reng theihna tur khawpa inlam bunna remchang a ni tlat. A thiante chu fimkhur turin a han hrilh sar sar a, hmalam chu pan leh ta. Lunghmun an dai chhuak tep tawh tihah chuan Hrangruma han hawi let zawk chuan lungphena tu emaw tlum zawk hi a hmu a. A thiante chu bawk turin a han au that a, an bawk fel hman chiah tihah an hnung lam atang chuan silai a rawn puak thuai a. Thanpawra inphenna lung chu a khem sawk mai. Rang takin an kap let ve nghal a, kahfu erawh an nei bik lo. Hrangruma chu an kal zelna tur lamah chuan chak zeta tlan pheiin lunghmun a chhuak chiah chu chhak lamah thui fe a tlan leh a, a ve let leh tan ta a ni. Lunghmun a luh leh chuan lung lian tak pakhat chu helin a veh phei zel a, thlang lama han hawi thla chu A thiante pawh zu hmu thei a, fimkhur tak chuan tu emaw tlum luh zauhna lam chu a pan leh nghal a. Pa hmeithlam tia vel zet tur lung lo ding vung mai chu engtin tin emaw lawn kaiin bawk phek thlar chungin a han dak chhuak chu a piah thlang deuh hret si a mi pakhat lo thu tawm chal chu hmu ta. A silai chuan muangchang a han tinin a hmet puak zui thuai a, chu pa chu a ṭe tuar a, a let nghal tawp. A silai a han saw leh te te a, a mikapa mut hlawm rengna lam chu fimkhur takin a pan leh ta a. A zu thlen chuan a lo thi chiang tawh kher mai. Midang an la awm leh awm loh a han bih kual viau pawh a tumah hmuh a nei tak lovah chuan chu pa silai chu laiin a thiante chu a han au a. A thiante chuan mak an ti deuh nge ni, an rawn dak chhuak mai lo. A han au nawn leh takah chuan Thanpawra chu rawn ding chhuakin, Rum vut vut a thin hi, engtia khalai daih a lo awm hman nge maw i nih chu le? a han ti a, Hrangruma pawh nui suk mai. A silai lak chu a naute zinga pakhat chu a han pe a, Tikhan nei nghal ang che, tangkai takin i hmang zui dawn nia, tiin Fungki leh silai mu a lak te chu a pe leh nghal a. Chu tlangval pawh chu lawm hmel kher mai. Pasal tha lai awrah chuan, Ruma, ti hian luang zawl chu kan pan ngat ngat mai dawn em ni? a han ti a. Hrangruma chuan, Ni mai e, kan mi um pawh hian a pan ngei ang. A thei phei chuan lo thlen khalh ila, lo bar a khai a nia ka duh ni. Pui kha zawng. A chunga thil tha lo thleng tur lakah chuan a inveng thei em em ang. A lo ti ve hmiah mai a. Pasal tha lai tlawrha chuan, Chuti chu a hnuk hnai lam zawng aw, tiin hma a hruai ve ta thung a. An tha tha tlang bawk a, chak pawh an chak par par hle. Ni a tlak meuh chuan thleng thui tak an ni tawh. Hmun rem laiah zanriah tur an bawl zawk a, bar nghal mai lo chuan an fun a, an kal leh ta par par zawk a. Zanlai pelh rawk thlenga an kal hnu chuan hmun rem deuh laiah chawlin an chawfun te chu an ei ta a. An ei kham chu mu nghal diakin a tuk leilung lan hnu deuhah an che chhuak leh ta a ni. Pasaltha Bilthanga pawh Dartleipui hruai chuan hmalam an pan dun zel a. Dartleipui lah chu a tang buai kual vel peih lo nge a ni. Thuawi tak hian a kal ve hnak hnak zel a. Chhun enga pasaltha Bilthanga'n Dartleipui hmel a han hmu chiang chiah mai chu hmeltha ti ve kher mai. Mahse pasaltha Bilthanga hi hmeichhe lamah a hlei teh vak lo va. An duh lo chung sual lui te phei chu a duh zawng a ni ve tlat lo. Tuna kianga kal hmeichhia erawh hi chuan a hip ve deuh a niang. Ngaihtuah loh loh tur a ngaihtuah ve lek lek thin. A naute fina tumna hmun an thlen pawh a thawm engmah hriat tak lovah chuan ruahmanna dang neiin Luangzawl lam pan tlang tawp mai chu a tum ta zawk a. Dartleipui chu a han be thin a. A ni lah chu lungtum biak ang chauh a ni mai si. Chutianga hmeichhe luhlul chu biak zui zel pawh a tum tawh bik lo. Ngawi rengin a kalpui ve ngar ngar ringawt mai a ni. Ni pawh khawthlang lamah a her bawi tawh tihah chuan Dartleipui kal lai chu dingin a thu ta hnawk mai. Pasaltha Bilthanga chuan, Khawmuang hauh suh, ka hnuk thleng tho tho ang che, a han ti a. Dartleipui chuan thip fahran a melh chung hian, Ka kal peih tawh rih lo, a rawn ti ve ta. Pasaltha Bilthanga pawhin awm a ti ve deuh nge ni? A tha e, reilote kan chawl ang. Han ti ve hmukin thun hmun a rem a, a vaibel phawrhin a beng nghal nuap nuap mai a ni. Vaibel te zuk kham chuan ti rawh, ka la hun leh tawh e, a han ti a. Chhanna a dawn tak lovah chuan Dartleipui lam a va hawi chu a lo muhil sak sak a. Nui sukin kaiharh pawh tum ta bik lo chuan a thut hmunah chuan a maimit chhing zui ve ta ngawt a. Eng emaw chen chutiang an awm hnu chuan khua pawh a lo tlai lam ta deuh bawk a. Dartleipui muhil chu a kai tho va, kal an siam leh ta a ni. Dartleipui hian an rawn zawng ngei dawn tih a chian em avangin a hlau vak tlat lo. Chu bakah amah hruaitu pasaltha hian khawi a tum lem lo bawkin a hria. Chu chuan a ti muang ve pakhat bawk awm e. Thui khat tak an kal hnu chuan kawr kam rem laiah riah tumin riah buk tur Pasaltha Bilthanga chuan zarin faisa chhum tur an nei bawk si lova. Kal pah a a khawh hlum vahrit pahnih chu hem hminin an tram hnem ta ngawt a. An kal chau deuh bawk nen khua thim fel meuh chuan an muhil dun sak sak tawh. Hrangruma te pawh an chak par par bawk a, kara zan hnih an ria leh meuh chuan a hnuk hnai lam zawh an ni bawk a, Luangzawl khua pawh an hnaih sawt viau mai. Thanpawrha pawhin dawt a hmuam tawh rih lo nge a chhak chhuak zo tawh tih pawh hriat a ni lo. A ngawi hmuk reng mai a. Buaithlak ber erawh chu a pa te dung thulin rul a hlau em em mai hi a ni. Khatia lunghmun an pel hnu lawk khan thui pawh an la kal hman awm lo ve. Rul ngan lian zet mai hi an kalna tur takah a rawn tleng zul zul mai a. Thanpawrha hmahruaiin a han hmu thut mai chu ril tla rak tak hian a rak chiam mai a ni. A hnunga kal sang thiang a kuah chung chung chuan phung rul a len a len dan saw kei chauh pawh hi min kham lo vang. That thuai teh u. In tha lo pawn va hlum ngei ngei ang che u, a ti chul mai a. An tlangval hruaite nuihza lutuk chu an let tawp tawp mai a ni. Hrangruma chuan chuti taka a thianpa ti thlabartu chu a lu leh lei inkilh chat chuan thalin a han kap a. A mei lam che ngual ngual chu zu man mai a han tum a, Rumvut man hlek suh. A mei lam khan a lo chu pal reu reu ang che. Tiin ngam leh ngam lo hian Sangṭhianga phen aṭang chuan a va bih leh duk duk ṭhin a. Sangṭhianga nuihza ngei deuh bawk si chuan Engah i vaihlo fun tia awr chauh hlava kha ti taka i rak chiam chu le. Khua kan thlen hunah Zawlbukah ka sawi chhuak ngei ang, a han ti a. Thanpawra chuan, Sawi dawn pawh ni la a thi tawh em? Khatiang thil kha ka duh miah lo va nia, a rawn ti leh chu. Tlangval ho chu an khek rawi rawi mai a ni. Pasal tha lai awra chuan, Hlauhzawng hi inang lo thei deuh a nia. Khan thuama kan kawmthlang pa thin pawh sazu note pianghlim nem nak mai hi a hlau em em mai a. Nipui laia ama theisaum a khawi fu pawh hian rak thawt chang a nei thin, a han ti chu tlangval ho nui a za ngei mai. Hrangruma rul thah an vawm bo hnu chuan Thanpawra chuan a dang a la awm em? Han bih kual deuh teh u. A khuang te hian an lo awm khawm ang e, a la ti zui a. Hrangruma chuan hlo tur a awm tawh lo ve. A khuang chuan an awm lo tur ah ngai ang. Nuih suk pah a han tiin an kal zui leh ta a ni. Thanpawra la ṭi lutuk chu Sangṭhianga chuan han tih ṭhai leh chak viau mai a. Mahse fiamthu pawh a tih ṭhai mi niin a hre ta lo deuh bawk nen. Tih ṭhai lo chuan a hmaah a kal ve ta zel a. Chumi ni pawh chuan ni danga an tih thin ang bawkin tui hnaihna laiah zanriah tur an bawl lawk leh a, funin zanlai pelh rawk thleng an kal leh a, Luangzawl ram chhung pawh an dai lut thuak tawh. A tuk ni lengah an kal leh chuan zan mut reh hnuah Luangzawl chu thlen theih mai an inring tawh a ni. Luangzawl lal inchhungah pawh an pasal tha te rammu a chhuak chanchin lo chu sawi tur an hre meuh lo a ni. Ruamzawl lal Taikawnga chuan hnehna va chang thei tak maw? Naktuk lamah chuan chin pawh kan hre thei tawh turah ngai ila. A chak lo zawka an tan vaih chuan Hmawngkawn ho hian anmahni beitute khua hi an luhchilh leh ngei ngei thin a. Kan lo inrin deuh pawh tul ngei ang. Mahse chin han hre phawt ila, kan awm zel dan tur chu a chiang mai ang, a han ti a. Tualte lal Zaruala chuan, Kei pasaltha Bilthanga hova che chhuak an ni a, hnehtu zawk an nih ngei ka ring. Ka pasaltha Khualkaia a la tel ve zui leh nghal a, a ral bawh tawhah tlawm an la nei ngai hleinem, a lo ti ve a. Chutia a pasaltha a dah sang bik kher chu Mualpui lal Rochhuaka chuan a lo la na deuh nge ni? Nia, i pasal tha kha chu a huai bawk a niang. A nupui a ngam lo an tih thawm ka hre tlat. Lo tiin a nui hak hak mai a. Mualpui lal Thangpuia chuan, Khai, nupui ngam lo te chu sawi kai chi pawh va ni lo chuan. Ka pa pasal tha Thangtleua pawh kha a nupuiin zan thum ngawt a hnawt chhuak a ni lawm ni? Tiin an nui dar dar hlawm a. Luangzawl Lalngurliana chuan, Kei pawh ka nupui hi ka hlau viau a nia. Zan lamah a na lam min chhawn ang tih hi hlauhawm deuh asin, a lo ti ve a. Pa ber Lal Taikawnga thung chuan, Khai, nupui lam sawi hun pawh ni lo hi. Kan tlangval te chin naktuk lama kan la hre lo fo a nih chuan lo inpuah chah deuh a sual lovang. Han ti leh char charin Lalngurliana chuan, Tlangval ka ngah tawh vak si lova, in tlangval te sawmnga vel theuh kan chah mai dawn em niang? a rawn ti a. Laltaikawnga chuan, A sual lo mai thei. Hnehna changa an lo kir ta ni leh lo lawmtu kan tam tihna ni mai a. Lo ti lehin an tlangvalte rammu chanchin ngawt chu sawiin an titi nasa mai a. Lalngurliana upate tan pawh tawng vena hun a awm lo a ni ber awm e. Hrangruma te pawh leilung lan rual a che chhuak leh nghalin an thal a tha tlang zak zak hlawm hle. Nileng an kal leh chuan lui kam rem zet hi thlengin zanriah ten han bawl leh sang sang a. Sangṭhianga nghaltuai kah a hringa an ah chuan siam a, Thanpawra pawh a rul hlauh a reh leh tawh tih hriat tak hian a ri leh lung lung tawh a. An chaw leh sa chhum a hmin chuan khuan hlat tawh vak lo bawk a, bar nghalin an ei tam tlang kher mai. Thanpawra chuan, Ṭhianglulian, nula lam hi melh ve deuh tawh teh. I kum leh pumrua en pawhin lawm nu nghet nei rual i ni tawh. Chawhrial tul tul chung chuan a han ti a. Sangthianga chuan, Nang pawh i la neih bik chai lo kha. Chawnglawi khua bawihnu bak kha hmeichhe bulah i la awm pawh ka hre lo ve, lo tiin an nui nghal ham ham mai. Thanpawrha chuan, I hmuh lo lamah hian enge ka chin i hre ngawt a mi? Ka pa min ti tur hi hun han liam leh det se an awm fur mai thei sin, a lo ti a. Sangthianga awi lo lutuk chuan, I leili lah hi a tha nek bawk sia, ka lam tang i nih hi kawng leh lamah chuan a tha ngawt mai. Ni lo ila chu min chhuah chhe thei dawn em asin, a lo ti ve thung a. Thanpawrha chuan, A dik, dawt a ka puh chhiat lo nan che, Kan hnung hi uluk takin zui mai rawh. A han ti chu an nui hak hlawm a. Titi pah chung zel chuan an ei zel a. Duhtawk an ngah meuh chuan an chawchhum leh sachhum pawh chu an fai hneh kher mai. An puar tlang bawk aniang an irh uk uk hlawm mai a ni. Zanrian bar kham chuan rei thawkhat tak an chawlh leh hnuah kal an siam leh ta a. Leng hnawt ar khuan hnu deuh fe ah kawt chhuah an inpal thleng ta hlawl mai. Thanpawrha chuan, Kan lut nghal pawp mai dawn nge? Chin kan bih hmasa te te ang, a han ti a. Hrangruma chuan, Lalten la mu kher lo mai thei a, an titi ngaithla phawt mai ang u. Puite hi an la thleng kher lo mai thei a, an rawn thlen hma a lo tih ral khelh viau chu a fuh lo mai thei, a han ti a. Pasaltha lai awrha pawhin a dik a ni. Pathum velin khua dai lut ila, Lal inthawm chu kan ngaihven dawn nia. Midangte chu heng lai hnaiah hian kan lo awm mai a ning chu. Lo tiin Pasaltha lai awrha, Hrangruma leh Phirthanga te chuan khua chu an dai lut ta. Thawm hriat tur a tam lo kher mai. Lal in an thlen chuan an la mu lo tih chu mei en dan atang chuan an hre thei mai a. Inhnuaiah chuan lutin inchhung lam thawm hriat tum chuan beng an han dawh a. An hriat duh lam hawi reng an sawi si lo. Rei tawk fang an ngaihthlak hnu chuan tute mah in khua an la rawn dai lut lo tih chu an hre thei ta a. Thawm dim takin an thiante lo nghahna lamah an kal leh ta a ni. Lungdawn va thlen chuan an thiante pawh an rawn lang nghal phak phak a. Pasal tha lai awrah chuan an thu hriat tlangpui te chu sawiin, Heti a nih chuan Pui leh amah hruaitu hi kan lo chan chhuah phawt a ngai dawn a ni. Helai a lo chan ngawt chu a him dawn lo va, kawt chhuah hmu pha tho si. An rawn zawh ngei tur laiah kan lo chang dawn nia, han tiin Thanpawrha chuan, Anih chuan zanin chu engtin tin emaw kan tling tla thei mai ang a, naktuk khawvarah tawmna mumal deuh kan zawn a ngai dawn a nih chu, lo tiin Sangthianga chuan, I kam chhuak tawh a tha pawl tak a nih chu, a lo ti thuai a. Ka kam chhuak hi chu a dik thlap zel mai a nia. Tiin a nui vur vur mai a. Eng dang sawi tawh lo chuan riahna tur melhin an che ta sang sang a. Kawng tum hmuh theihna lai hmun rem deuhah chuan an riak ta a. A tuk zing leilung lan hma deuhah thovin leilung lan hma tuk thuan bawl peih hman tumin an che leh vat vat hlawm a. Leilung a lan fel meuh chuan an inpeih leh at tawh. Pasaltha Bilthanga te pawh chawhma tha an kal leh chuan khua pawh an rawn hnaih tawh viau ngei ang. Dartleipui chuan Hmawngkawn pasaltha ten an rawn um ngei a rin tehlul nen. An thawm riva eih hriat tur a la nei lo chu mak a ti ru tawh hle. Hmeichhe sehhel ve tak a ni bawk a, a hmelah hlau hmel emaw, huphur leh zam hmel emaw reng a lang miah lo lehnghal. Pasaltha Bilthanga pawhin mak a ti ru viau zawk a ni. A chau tawh em tih ngaihvenin a melh leh zauh zauh thin. Pasaltha Bilthanga hian ral man angin a chei bawl chiah lo niin a lang. Chutiang taka nula hmeltha chu dim lo taka han tih kual nawk nawk chu a hreh ve deuh a ni ber awm e. Hmun pakhat an chawlh laiin Pasaltha Bilthanga chuan, Khua kan thleng tep tawh a, kan thlen hunah engtiangin nge I chungah ro an rel dawn ka hre hauh lova. I awmdana zirin i nuamsa in i nuamsa lo thei tih i hre reng dawn nia. I hma hun chu i kutah a awm tihna nih chu. A han ti charh charh a. Dartleipui chuan engtin mah chhang lo. Hria awm pawha a lan lo avang chuan ka sawi chu i hria maw? Pasalṭha Bilthanga chuan a han ti leh ngat a. Dartleipui chuan ngeiawm zet hian, Sawi lo nei a ni maw? a han ti chu. Pasalṭha Bilthanga a thinrim ru kher mai. Hmeichhia ni lo se chu a khawih chawrh duh ngeiin a rinawm. I hriat lo lei thu ni e, ka sawi zo tawh. A lo ti ve hmak mai. Dartleipui chuan, Kan kal leh tawh mai dawn em ni? Khawthlen thuai thuai pawh chak awm alawm, a rawn ti leh ta. Chutia chak zawk ni awm taka kal rawttu a ni ta chu Pasalṭha Bilthanga pawh a ti hawi hai lek lek zawk a. Tho ṭuih ṭuihin an kal leh ta a. Heti lai hian Lalkeihranga pawhin ṭum danga an lo tih tawh ṭhin ang bawkin an khaw rawn run ngawttute chu en liam mai mai a tum hauh lo. Luangzawl leh a ṭan rualpuite chu an khua luh chhuah an lalte zirtirna pek ngei chu a tum ruh hmiah mai a ni. A fate a lo nghak deuh naah ni thuma ral pawh a chin an hriat tak si lovah chuan A fapa te hnu zui ni pah fawm a chet chhuah zai an rel ve ta. Ama ho ngeiin tlangval 200 rual zet hruaiin Luangzawl lam an pan ve ta a ni. An zingah chuan Pasaltha Thuama te unau leh Pasaltha Zahmuaka, Mankunga, Pawrthanga leh Sangvunga pawh an tel ve a. An thiante mi eng emaw zat an chan ve bawk nen. An thinrim chu an chik ngur ngur lo chauh a ni. An thahnem bawk a, an thlen chin pawh a hriat hle. Tun dinhmunah ngat chuan tih thinrim an awl ngawt ngei ang le. Nilengah an kal hnu chuan Tui hnaih deuhna lai hmun rem deuhah riah tumin an che sang sang a. Valupa Zahnghina chuan tlangval te chu tih tur kawh hmuh zung zungin tlangval ho pawh an lalpa a tel ve bawk nen. Zelthel hmuh tur an awm lo. An phe vat vat hlawm a. Ram palai lenga mi 200 tha lam ei tur buatsaih chu a hau tak ve bawk a. Hmun eng emaw zatah hmeichhemin chaw leh sa an chhuang so barh barh mai a. Pawrthanga awmna lam chu an ri leh hak thin a. A thusawi hre pha ve chiah lo te pawh chu an keh hai hlawm ve tho mai. Hrangruma te ho pawh kawng tum lam hawi chuan an thu thap mai a. Ni pawh nuthlawi chhawni khup chen vel a ni tawh ang tihah chuan khawchhung lam atanga thawm rawn kal chu an hre ta. An thawm hriatna lam an han bih chu tlangval paruk hi hmanhmawh takin an rawn kal hlawk hlawk mai a. Hrangruma chuan an ni ho saw lam kal tura tirh an tum te kha an ni khawp ang. Khawiman thleng tur a ni lo, a han ti a. Thanpawra chuan engtia lam kal tur an ni leh ni lo i hriat nghal ngawt chu le, lo ti thuaiin Hrangruman zan lama lal in thawm an ngaihthlak a, an thusawi te chu a han hrilh puat puat a. A sawi zawh chuan chu mite pawh chu an rawn hnai tawh hle. Lo bih karin an zawn an rawn thlen chuan zuan chhuah thut pah chem an han vai chhuak pawp pawp mai zawng. Leh pawh an ti ve hman lo a ni ber. An tlu fai nghal diak mai a. An ruang an dah bo dawn lai tak chuan ram lam atangin thawm an hre ta tlat. Rang lutuk a kawng sirah ruang te chu hnuk lutin an biru nghal a. Reilote ah dar tleipui ngei mai chu a kut phuar chungin a rawn kal ta hnak hnak mai. Hrangruma chuan a thiante chu tumah la rawn inlan ve rih lo tur chuan a han hrilh a. A diara hmai tuamin kawng lai takah chuan khaw lam hawiin a lo ding ta teuh mai. Pasaltha Bilthanga pawhin a rawn hmu thuai a. Khan ang kha, tunge i nih? A han ti nghal that a. Chhanna erawh dawng lem lo. Tunge i nih? Min hnungchhawn lo khan helam rawn hawi teh. Pasaltha Bilthanga hi fiam mai mai chi ka ni lo va nia. Vin deuh thak hian a han ti leh a. Hrangruma pawh a inher ve ta. A mit chauh langa a hmai a tuam tlat avangin Pasaltha Bilthanga bawk chuan, I diar kha la thla la, i hmel han ti lang thuai teh. a han ti leh a. Dartleipui thung chuan a mitmengah chuan tu nge a nih a hai lo chiang kher mai. A lawm lutuk chu a au chhuak lo chauh a ni. Hrangruma chuan a hmai tuamna chu muang chang a han la thlaiin, Khaile, ka hmel chu i hmu ta. Engtin nge ni zel dawn? a han ti a. Pasaltha Bilthanga chuan, Tu chu ngei ni a? Khalaia ka kawng dala i lo din ngawt mai ni. A han ti leh that a. Hrangruma chuan, Tu dang ni lo ve, ka nupui tur i lo hruai daih si a, ka lo nghak ngawt mai che a ni, a han ti chu. Pasal tha Bilthanga meng kawk mai. Dartleipui nena inkawp an nih chuan meipui pasal tha an tih thin ngei kha a ni tih a chiang bawk si. Nuih hak pah hian tak zet che chuan pasal tha Bilthanga kut a awm tawh hi chuti maia lak hran theih a ni hleinem a han ti ve ngawt a, Hrangruma chuan chuti maia lak ka tum hleinem nangmah chawp khan ka hnuk kir dawn che mawle a ti bung nghat mai a. Pasal tha Bilthanga tan kawng dang thlan tur awm tawh hek lo. Inher thuta Dartleipui chu inphen nana hman a han tum a. Dartleipui lah chuan a lo tawlh hnun san fe tawh mai si a. Man phakah a lo awm tawh reng reng lo. Tlan phei a va man leh hram tur chuan a hnungchhawn tur chu a hrechiang tawh bawk si. Rawn inher lehin, Naupang, Ka that dawn khawp che, a han ti ngawt a. Hrangruma chuan, I thei a thu le, a lo ti mai si. Chuti taka hlau lotu chu eng mi pawh ni se thah ngei tumin Pasaltha Bilthanga chuan chem nen a zuan chilh ta rawp mai a. Safu erawh a nei lem lo. Pasaltha Bilthanga chem bum nana tlem lo tawlhsawnin Hrangruma chuan, Nang hian meipui rorelna chu i hmachhawn ngei ang. Ti leh vir zawk pah a kawl hnam vai chhuah pawp chu a han rual a. Pasal tha Bilthanga pawhin a lo dang ve hman tlat. Rang lutuka a chem kawm a vai chhuah leh zawk pawh chuan fu a nei bik chuang lo. Chutah sawt thauh thavin a zuang thut a. Pasal tha Bilthanga nghawng zawn velah a kawl hnam chu a han hawlh phei zawk a. Chu pawh chu a lo dang ve leh hman tho. Leia tum ruala a chem kawm chu vai kham phei puatin Chumi rual deuh thaw chuan a kawl hnam chu chho zawngin a han vai leh pawp mai a. A ran em avangin thal fang pawh lo vai per nalh thei khawp a rang ve. Pasal tha Bilthanga meuh pawh a him kim ta lo. A awm leh a khabe hmawr chu a thi ta zaih zaih mai. Thisen chhuak hmasa zawka a tang chu a thinrim kher mai. A chem chu rawn vai dawk ve nghal zawkin Hrangruma chuan awlsam taka lo dan tleu pahin a chem kawm chu a lo vai chhuak ve zat bawk a. Pasaltha Bilthanga ban puam chu a kak leh ta hlaih mai. Muamda chhung vel an inbeih meuh chuan Hrangruma pawh a him kim bik tawh lo. A ban puam chu zungchal chen vel hian thuk lutuk si lo hian a kak ve hlaih mai a. Pasaltha Bilthanga chu a kum bih tam zawk a nihna lo lang tanin A thaw kir pap pap tawh. Tha thla hlek lova hrang ruman a bawh miah miah vang chuan a chem vai chhuahna hun pawh a nei ve tawh meuh lo. Hrang ruma chuan a kawl hnam a vai chhuah puat pahin a thu hniam nghal a. Thu chung chuan a sir lama sawt sawn zauh pah a, a chem kawm a han vai chhuak leh chiah chu Pasaltha Bilthanga ṭe ta that a, a ṭhingṭhi ta hnawk mai. Rang lutuka pasal tha Bilthanga hnung lama zuan phei pahin a tukhumah a kawl hnam fawnga a han chhu leh bur mai chu a tlu zawi ta hnawk mai a ni. Chhunzawm zel tur.